Epa hi a hming chu pier ni in Friends mi hausa tak pakhat Duke of Chelmsford anti safe ania nupui chun to ni in July huna chuan kum tam tak a fapa Benjamin anen chuan ACM na thok chuan an khosa to a chutia ayan siamol mutlai chuan Duke a chialo pakhat hai sin ta chu lo kalin an thil siam te ron endik pa chuan Duke mi khwal te chuan ai tur siam te chu tuyan ti thu aron hrila e tur siam bel tura hril pa chuan Duke le a thian te ti lom le zual nan a thil siam thar lu delicious ti minga puwa sap chunga delicious ti chu siam sak turin angena umzabi som pariat hun lai kha chuan mi hausa te chuan an hausak zia le an changkan zia lan tir nan tomnal tak tak in belte in ro pui tak tak din te le an siak nei that zia te chu an so thina chuti an thil ei lai chuan Duke a chuan piera chu kovin ami khwal ten a thil siam chu tuyan ti le ti lo ngai tha turin ati a atam zok chuan tuyan ti thu an soi sap sapa ma se an zinga pakhat chuan a thil siam chu tui ti lovin mihring ei chia po ngai lovin vok pe ka atok chau thu a soya midang ho po chu pa thil soi awang chuan nui za in an lo nui ta sap sapa Duke ka zak chuan piera chu thing thia ngai dam dil turin ati a safety taka chutia thil siam moi lo taka an soi nom na sak chungai thiam lovin tam tak alo tho to na ma ni se ngai dam dil ai chuan chulai mun chu a chu asan ta zoka afapa Benjamin anen chuan apa in thina chuan an kalta a zana chuan apa in chu wathengin alo cheto viau mai le ngal apa then om jakopa chuan piera pa chu tharei vak lo liam ta khan natna khir tak awangin a boral thu alo hrila an bul vela mir the ho chuan an ui hle nge piera pa chuan adam lai chuan a thlonin chang ei tur pek thin wang ani chutia ei tur pe tu an nei tak lawa chuan a ina ei tur an zon na lama a in po chu an ti chenual nge ani chutia ria na tur an nei tak lawa chuan piera te pa fa chuan ria na tur an siam chop angai ta a atu ka chuan mun nok te an ti fai nu chuan mi pakhat hi thil ei turin an ina chuan alo kala tunma chuan piera ti in chu waljin te chol ha dam na le ei tur lam na ber ani thin ani an ei man chuan pe ve thina ma se tun tum chu Benjamin a chuan ei tur chu lo siam sakin apa chu kudam lama thil siamin ala boya a thil siam lai chuan meche pakhat abula lo kalin a hming chu Luisi ani a ani chuan ei siam chu atui zong tak ani tu soin a mel hriat pakhatin pieran a hna a ban san thu a hril thu le abula chuan ei siam zir adu thu aron hrila piera chuan a zirti don lo thuin lo chang mia chumi zan chuan Benjamin a chuan apa hne na chuan ngatinge mi hos dang hne na thona tura zon mai lo ti in a zota a ei tur siam an ei ani phot chuan an hayar ngalarin thu a soya piera ero chuan Duke ka ei tur siama som chuang alo om to thu le chu mun chua in ang maya angai to thuin a changa mun dang khoya ama a tho du lo thu le Duke ka chu hol hle ma se a kaule le ani phot chuan Duke ka ina chuan a le tur thu a soya atuk zinga chuan piera chuan a kudama Luisi lo mureng chu ava mu a ani chuan ei siam ziri tur chuan alo nge non le a poisa choi ngai po ni se poya ti lo thu soin a hne na zir nge chu atum ru hle piera chuan zirti nei chu adu lo hle a chu ba ka chung hun lai chuan mai chia te safe an ni ngai lo ani nima sila a beidon du thlat lo awang chuan piera chuan a ot nge a ni tin mai chuan Luisi chuan mi khwalo chhon te chu thiam bel zelin atul ang chu athok trina fasha no pang hawin chang an rulai chu mu in piera chu thin rim a hnekin atuka chuan chung no pang ho chu apa lo ti thin angin chang a siam sak tur thu a soya chu thu a hriat chuan Luisi chu anui suka chutia chang anwai pa chuan engwanga Luisi chuan do thil nge ani ti azota akal dana tangin ACM thin ani lo ti a hria arin dana chuan thil pahnih chi ani thein mi ho sa chhung ka zinga mi ani lo vek pon no chi zuar ani arin thu a hrila
zep thei ani tak lawa chuan lui chi chuan no chi zuar thri ani thu le athil ti chu tha ti lovin ACM thiam tak ani chuan nun bula tan that le thei abe sei thu pira chu a hrila pira chuan aleina ti a mela tang chuan a hriat theia ram hnuaya kalin pira chuan nim ei tlak zong turin lui chi chu ati a an hong hnu chuan engnim nge ei tlaka engnim nge hlom ti te chu lui chi chu a hril pi a zana chuan bol ho chi sang sang ACM na na man rang kai tak tak te hrilin atui hriat chu mang tangkaya an bol ho tel te chu enge an ni ti hriat thei a poimo thu lui chi chu a hrila ti chuan mai me chin tirin bol ho then khat chu ei tirin enge an ni ring dik turin atia chutia ti lai chuan lui si mel thatna chuan pira chu a bol a lo chau ani ber fo atum tamaya chu vele lui si chu ron mengin chemte chuan a hroka chuan atina atuka chuan lui sin mikwal pahni ei tura siam lai chu pira chuan lo thlir dawin zan lama che dana wang chuan ngai dam dilin a thlen le to lo tur thu atiama lui si po chuan lo ngai damin hai nil dei turin atia nirei vak lo nuwa chuan hai sin da chu pira ina chuan lo kalin diu ka chuan Paris lama achian te an lo kal tur thu le pira ina chuan ei tur ei puya tum thu ron hrilin arem ti ani chuan a in le avel te chu mi ho saloi lu na tlaka a chei that vek tur thu aron hrila akalma chuan hai sin da chuan pira hna chuan diu ka du zong tak lo siam tura hrilin atilun oi ani chuan a se fa tan le theina tur hun rem chang tak ani thu a soya chu thu a hriat chuan pir po chuan arem ti ta a atuka chuan pir chuan pur takin an hun ma cheidan tu le engchonge an siamang ti te chu lui chi le Benjamin chu a hril fia reilo te nuwa chuan diu ka chia lo te chu piro thil mamo te kengin an ron kala kar khat nuwa chuan diu ka bodyguard pakhat chu ron kalin lekha aron pe a diu ka chuan an local hun tur chu ron son ma in atuka an local tur thu aron hriat tira pira chuan atuk mai atan chuan a in pe manangem a chiang lo ma se lui si chuan an lo in pe fel vek man tur thu aron soi thung akal san hnu chuan pira chu lui si chunga alowin rol awang chuan lom lovin ei tur siam tur chu ama ani thu a soya tuti lai mek chuan thom thria in an han en chian chuan barelin zakop alo del chu ni in aliam tur lo chuan athi zui tak nge ani vuina hun an man zo chuan an na chun zom le ngal turin atia a in pe man lo lavin zan lai thleng chuan ronga bola i tur da na chuan Benjamin chu lung chetaka lo thuin apa ne na chuan zakop an chan zo chi achung po ei asian chum zom reng thei mai chumak ti in atuar ve lo ami ti in azota pira chuan a talo awangin asun lo bik ti na ni lo thu le an na an zo man lo alo wang zoka ok chun zom ani thu asoya anin hian lama chuan Benjamin chuan bati chu tupalin kang mai a chuak ta an thei ang te chu la chuakin me al chu an timit thei drama lui chi chuan pira kut kang te chu tuam sakin pira chuan kunna chung chuan a in pe man ring lovin a nual ruya a kutna awanga ei tur siam theilo tur thu a soi chuan lui chi chuan baidong mai lo tur le hun ana nei thu soin ama churing ngam turin angena atuka chuan an pani chuan rongbol donin azir tir ang chia lui chin ati thei zel mai chu mang atiril ru in alom ru hle mai reilo te nuwa chuan diu ka naw te chu ron kalin chulai hun chu anon chei moi vela chuti an boy suaw lai chuan lui chi chuan ei tur pakhata chuan tur lo tel ru zewa chutia an no ka thap lai chuan an ni ho chu lo thlengin an tlan tlang ta dei mai le reilo te nuwa chuan pira ina chul an tum chu thul ani thu an hrezui vata atira chuan diu kan pira in chu moi nai ve tak emotin in sati ave mai ani ti a hriat tak sia chuan za puin hun dang an thlang le ta zok ani ti te chu
an the chun som zel boka lui chi chu athin rim na samaya tilte chu ati chia ma se tur atel na chang thesi lova Benjamin an ei an tum chuan ngai ngam lovin chang chu paidar taveka lui chi che dan mak tak awang chuan pira chuan ngai that lo na riau anaya ti chuan an pahnih chawa an omlai chuan pira chuan lui chi chu adopt ta a topa chuan lui chi chuan a thuruk chu puangin pira hnuaya ACM zir adu na chan ber chu anun ti chevek tu mi pakhat laka phubala ka ha adu wang ani un ma chuan lui chi chu mi hausa tak nupui ani thrina a pasal chu sum dona thila Duke of Chelmsford anen chuan an tok dun thrina ni khat chu Duke chuan lui chi chu mutain mutpui atuma ani chuan alo du lo na sat em awang chuan Duke chu thin rimin a pasal a tha saka atil nei zong po chu sak boka chumi atang chuan ong sang in Duke laka pubalak chu atil tumber ani tak thu pira chu a hril tavek maya chu thu a hriat chuan pira chu lung oilovin lui chi chu a in atang chuan hno chuak ta a lui chi chuak tur chu Benjamin a chuan kallo turin alo nge na pira lung oilo chu in beng dei nan mundanga hoi thoven tumin sakor nen chuan in khal chuaka ma se sakor khal chu alo thiam akong ka lo chu ni in pui lo te atlan chau tia chuan a sakor atang chuan tla in sakor chuan a hnuk ta hrep maya Benjamin a chuan zui ngal vatin pira chu alo na phian mai le ngala lui chi chuan khonga in kalbo talo chuan pira chu en kol le taria ni khat chu pira chuan mihring rinak nak khom chu hria in azuk en tia chuan sipai ho chuan a in chung le pona te chuan thilan lo eya lui chi chuan jinga sipai ho chu thil ei tuma an lo kal thu le azir tir anga ei tur lo siam sak thu pira chu hrila sipai ho chuan tui an ti em awang chuan an lambel nge a an lambel man po chu petel vekin lui chi chuan anin dei lo em awang chuan pasha no pang ho chu ama pui turin alo chhor top hialani sipai ho an kal nu chuan lui chi chuan chutia ei tu zor chu mi ho sa ho ei tur siama in lo ai chuan hlok dei thu pira chu a hril fia pira chuan ngai don a thlak ani thuina changa ma se Benjamin a chuan lui chi chu a hliam en kol sak tu ani thu le athu soi chu diu katelaka pubalak na thatak ani arin thu a soi ve boka pira chuan a hnuaya thoaya tamsum a thok chhuak thei ani ti diu ka chu hmu tir du ta Benjamin a chuan nakina chuan midang pon ati ang chu ronzui ve in choina hmun an ron siam ve nge arin thu soin pira chuan ei tu zor chu tha ati ve ta ni hi hnuwa chuan choina lai tur chu an che zo ta boka pira chuan lui chi hnena chuan menu li ziak tha tur chuan hrilin min an hne mai lo nan ti in menu chu ni tin thak danglam turin ruam man na siam ngal boka Benjamin a chuan an lam pana ron tlan pa chuan mi khwal an no kal thu hrilin aron awa ti chuan an sum do na chu an chan ani ta reng mai thakhat nuwa chuan pira dor po chu lo lun chho tel telin ni khat chu hai sin da chu ron kalin chia pe turin aron nge na lui chi chu ron lut thutin hai sin tan a hriat a hlo awang chuan a thil ken chuan a hmai a hlia tata akal son le thuaya ona tang chuan an thu soi chu ngai thla in puba lak le lo alo tum po chu diu ka chia lo a hmu ta ka chuan puba lak du na chuan a khat le ta atu ka chuan pira ming thatna ti chiat adu lo awangin puba lak du na awang chuan kalsanin amang thanan le kha anu chia ale khaziak piran an chiar chuan hria thiam har sa ati in engemaw chen chu ai siama po chuan aril ru a pelei theilo an order lo pui te siamin ai siam po chu atui lo tel tela atopa phei chuan customer an nei lo ta hialani ni khat chu pira chuan mamo leina dei puisa an nei to lo thu Benjamin a chu a hrila ani chuan ai tur siama aril ru pe to tura hrilin customer te chu ei tur tui tak ei tuma local an ni thu le meche pakhat awanga utar lonely broken angel nem tura local an ni lo thu a hrila zana chuan pira chu diu ka ina chuan kalin aban tak nuwa ei tur zor chin thu le customer po an ei ve nual thu a hrila diu ka chuan noi che tak chuan friends mi pui zong zongin chatui tak chu mi hausa te chau ei tur ani ti an hrevek ti soin
mi pa ngai ve mai te chuan thil tui pon the thiam ve tak tak lo ti in ngei om takin pira chu atong khum vela thil tum thatak anei awang chuan pira chuan diu ka chu a ina cho ei turin a soma diu ka po chuan alo rem ti ve maya ma se a ei zoa ador chu ti topa ama hnuya tholi angai tur thu a hril tunga atu ka chuan pira chuan luichi chu zong hule in luichi chu nana alo tanga pira chuan diu ka choi tura som thu hrilin an pahnia tang dunin diu ka chu tura an hrai tur thu a hrila aming thatna le anun na pon tor pha don ma se poeti to lo thu soin angai poimo ber chu akianga luisia om ani chung thu a hriat chuan luisi po chu lo tuiral ve in pira chu a zui hong ta a diu ka tenu pa chu pira te in pan chuan an kala pira dora milang tu ma an lo om lo awang chuan alom ru hle a pira chuan in chung lama kaulutin appetizera ama a mi ho sa in alo soinom na sak delicious ngei mai kha aron kena diu ka chu an lung oi lo don zeta anu puin tuiti taka ai tak sia chuan e ve mai chu atum ta a ai don chi ati chuan ai sin ta chuan mitam tak an lo kal thu aron hriat tira in da san e mawang chuan chung ho bula thil ei chu du lovin kalson atuma lui si chu ron lang thutin diu ka chuan makati kher mai anu puin a thiamang ti alo awang chuan a in control ram rama lui si chuan ei tura khan tur tel ka tum zet na in nang ang mi hring hi chuan mi pui muwa ti mual phoi pu ani mi ti mual pho thin nang khan in mi pui en thup lai chuan ati mual pho ta a pira chuan somna le kha muin chu somna le kha chuan Duke of Chelmsford a thil ei pui du tan local the ani ti chu bazara atar thu a hrila Duke ka zaklu tuk chu nar kwa en len hlei thei hiala pira laka chuan phuba alalak ngei tur thu soin luise chuan a thil ti zong zong chu a chin chi effect thu le I hlum hial theina khop fin fiana anei thu soin pensam lal ber hne na athen tur thu hrilin asam lem po chu a po thlak sak zuya diu ka thin remin ben an tum chuan pira chuan lo dangin luisi laka thil ti swal to zo zai awang chuan thin thia ngai dam dil turin atia zak takin tap chung chuan atlan cheta a chutia kum tam tak anung alo sui to chu mi ho sa swal tak ani ti a hriat chuan hai sin da chuan makati hle a chuti lai mek chuan customer pahi local thar chuan hai sin da chu chulai hmuna thok emoti in e tur ala om le om lo an zota ani chuan alukum chu phelin eng soilo chuan an order chu an la zung zunga chuta tang chuan kum tam tak chung chu apu lo tur alo pu ani ti in hria in customer local te chu alo welcome zung zunga chumini atang chuan friends rama restaurant masaber chu din alo ni ta ani